chuan Isu chu tui ania tui a ron changa tui tin zingle tlai tin kamong tuin ka sil box ya Isu hi a khongai thak don ka channel min lo ngai hlut saka min lo en sak thin tu te chepei vek ule he video hian kan pathian lalpa Isu Krista le azir tirna inga ma ngai lova Isu ming nuja siam na na manga ron soi thin tu faith in Christ hanna kan nei le dona ulok taka min lo ngai thlak sak turin kan in som ngal ni serangin a thange ting chuan a video te hi han enila chang chho miel tura ngai la thange khan tir ko te bung ni kha lo thiar su a soi tak ang khan a thu soi ring tu te chuan lo thiar su in thir chuan in romi ten an chang lo tui baptisma an chang lo tin mudon chu wang chun lo thiar su hunare tuna khan romi ten tirko te thil ti bung ni a hian tui baptisma an chang lo chu wang chun bible lo thiar su an nun ti chiam kha ania tin heti taka mi ten an chiar a hlo em hi in en chiang ila tirko te thil ti bung ni kan en chuan in thlarau thiang hlim lo thlen thu kan muwa tin chu tirko te thil ti bung ni changa kan en chuan tin van noya nam tin zinga ta pathian ngai sak chuta te Jerusalem khuwa a an chama tin churi chu an hriat vele mi pui an ron in khoma mitenin an tong chu ma ni tong thevin an hriat awangin an ril ruin lo boya ati chuta mitin ati zinga hian tu tenge tel kan ti chuan in tirko te thil ti bung ni chang soma hian Rom khokhwal Juda tele an saphun tenen kan ni a ti kan mutani Juda te nen ati ma chi a kan mu chu Rom khokhwal ti hi kan mu ni ti chuan Rom mi te chu an tela chung ho chu tirko te thil ti bung ni chang som thum le pariata petera chuanin an nena sim ula in sual ngai damnan Isu Krista mingin baptisma chang theu ro ati zinga hian an tel ani ti hi kan chiana thatle ome chu ama khan ti khan rom mi ten tirko te thil ti bung nia hian baptisma an chang lo aron ti chiama ama ero chu ama vek hian aron pe thlale ngala ti hian lo en le lok teang Juda te khan midang rom mi tele midang ho piang thar ho khan an dong vek to si a baptisma la tel mi lo nia ta hian chumi nuwa che chuanin an hlau ta em a engi kan ti ve ta kang engi kan ti tur an tia peter hne na an zota peter chuan tui baptisma alo chole chiani atira khan romi ten tui baptisma an changlo ati chiama bible share su te an tile no thin boka anu laka ama nge yin ti hian an chan thu sain ama le ama aronin niel chhole loi boxia aron tong vai na sale maya amela dalan ngam lo chan te po ariat tale ingaria tin tui baptisma hi pian tharna ani lo aron tile mau mei boka ati dan ti hian in lo en le lok deang ti ve ta kang engi kan ti tur an tia peter hne na an zota peter chuan tui baptisma alo chole chiani piang tharna ni lo an piang thar dei to an ring tuna khan tui baptisma hi pian tharna ni lo an ron tile boka amai ro chu johana bungthum kan en chuanin lali suang e in pian thar dan tur soya chu Nicodemus an zota tini sona changa anena ti takme vin ka hrila che mi tu po an pian thar lo chun pathian ram an mu thei lovang atia chu johana bungthum chang thuma an muwa Nicodemus an nena mi ya tar nuin engtin nge a pian theyang anu puma voi ni lutin a piang theyem ni atia mase isona chana chun johana bungthum changa ti tak mevin ka hril ache mi tu po tu ya le tharawa an pian lo chuan pathian ram an lut thei lovang atia chu pian thar dan tur la li suana asoya hian tui le tharau ti ania mina tharau thiang limpo la changlo tui baptisma po an chan ma lo pian thar tir ver ngot kha Isu Krista
thu soi enga ma ngai lo na le pathian ne na tanga chuak thlarau thiang hlim tel mi lova pathian thu soi ve pop popani zia alang chiang hle a chu johana bungri chang somli le pasari na kan en chuan pathian ne na tanga chuak chuan pathian thu apom thri hemia wang hian in pom lovani pathian ne na tanga chuak in ni lo awang in atia pathian ne na tanga chuak thlarau thiang hlim tel lova pathian thu soi ve top ani zia alang chianga chu pathian ne na tanga chuak ni seng chuan isua soi hi I he lovin apom mai turania kong dang dap chapa isua thu soi anga ti du lova a nial na tur zun char hi isua nung zui tu intivesita na chuan thil ti chi lo tapani anung kan zui isua hi du dan le in ngai danin in ron piang thar don ania in du dan in vanram in ron kai don ania ti lova kan pian thar dan tur le chandam kan ni dan tur isua soi oi du lova a nial nga asai bo na tur ringot ngai tu hi isua nung zui tu isua lam tang nianga in soi ta na chuan thil ti chi lo top ania chu mathaya bung som le pani chang som thum kan en chuanin isuan tu po kalamatang lo chu midawani tu po mila khom pui lo chu chuan ati darani atia isua nung zui tu is nisia isua nial ngang tu kan ni ani chuanin ala khom pui tu ni lo hian ati dar tu zo kan ni theni ti hi kan hriat a tha ome isua Christian pian thar dan tur johana bung thum changa min thrila chu nge kan ti chuan mi tu po tu ya le thlarawa an pian thar lo chuan pathian ram an lu thei lowang atia chumi ani la ya tui le thlarau po an chan ma a min an sual ni anin hriat awanga piang thar anga lo chuangal pop kha a fu berlo in alanga chu mai ba ka chuanin Isua Krista han hial ngang hi thil fu lo ber te zinga mi ania kan lalpa Isua Krista hi kan zuya anung kan zuya arong kan bol kan nin ti ni chuan athu soi hi I he lova pom mai hi ring tu ta na chuan thil ti chi tak zo kan ni ti kha an hriat renga ta na tha ome pakhathi kan en lenga dami Isua hnol tu te an lo pian thar ve a tharau thiang him chang ve si lo te kha khami te he na sim na baptisma chang turna ti na zo kani atira kalau soi to ang khan in chira in lamlet na sim na baptisma reng chu tuya an la thrin ka ti kha he in chira in lamlet na baptisma repentant baptisma sa phaudan lo ti hi mizo chuan Johana baptisma kan lo ti thrin ni chu tuya chan chi ani tuna kan ngai thlak zo tak chi akha tirkote thil ti bung ni chang som thum pariat na a tin petera chuan an hnen a sim ula in sual ngai dam nan Isua Krista mingin baptisma chang theu ro atia Isua Krista mingin baptisma chang ro ati hi hei hi Johana baptisma zok kha ani ti hian an ron soya chu Johana baptisma ani rengem ti lai kha uluk takin ti hian lo en chiang ta ila chumi re chiang tur chuan tirkote thil ti bung som le pakwa han en ta ila ti hian kan mu a tirko pola hianin khachak biela fan chu to nuwa FSC khuwa atlenga zirtir tu te emo mu a chung ho ne na chuan inrin tir lai khan tharau thiang hlimin changem ti zo na azota chung ho chuan changlo tharau thiang hlima om ti po kan threlowan tia chutian soitak nuwa chuan tirko pola vek hianin ani chuan eng baptisma nge in chanatia anni chuan Johana baptisma anti a ti kan mutani ti chuan in tirko te thil ti bung som le pakwa changli kan en chuan tin polan Johana ka chuan mi nena min ron zui tur Isua chu in laring turani ti in simna baptisina baptist thina ni kha atia chumi an hriat vele chuan tin chu thu chu an hriat vele lalpa Isua mingin baptisma an changta a ti kan mutani Johana baptisma an chang to a Isua Krista ming baptisma an chan ma hian Johana baptisma kan lo chang to Johana baptisma chan non le ngai hleine man ti reng lo Johana baptisma an chan to nuwa Isua Krista ming hian baptisma an chang le ani ti hi faith in Christ khan lo hre chiang selakadu pui khopa ti chuan chumi zo nuwa chuan tin polan an chunga kut angata tharau thiang lim chu an chunga alo thleng ta a ti kan muta bokani
Isua Krista ming baptisma an chan zo nuwa tharau thiang hlim an changani ti te po hi lo retel sela atha nge in karinga lali suana ti tura min hril chu avan londona ti hian marka bung som paruk chang som panga som paruka alo soya khovel zonga kal ula thil siam zong hne na chuan chanchin tha hi hril ro atia chanchin tha an hril photang chanchin tha hi hril ro aringa baptisma chang chu chandamin an omanga aring lovero chu thiam lo changin an omanga ti maya chu ti ni chuan akal phung a oma chu chanchin tha an hril photang chu chanchin tha an hril lo ring tu te chuan an ring a baptisma chang ati tlata wangin kha chanchin tha ring te khan chu chanchin tha chu enge kan ti chuan Isua Krista thia phuma oma a tho le na kha ania chumi ring tu te chuan Isua Krista mingin baptisma an changang ti chuanin chandam ani ang ti hi lalpa Isua Krista thu ani awangin nial hi atul lem lova Isua hnung zui tu kan ni chuan kan pom mai hi a tha in a fin thlak le ani ti kha kan soi thei tok ni seng a tha nge